Nimin lamah pianga te kan en tawh a, a ni zawna han en ang chu ka hreh viau na chungin mahse Telegram atangin request a awm avangin Pathlawi pianga part 2 Zovin fawh vel a tum dawn nia i hmuh duh chin in ka hria rawn tih vangin request tu zawk awm a, kan en ang Pathiang Pathiang te kan tih Pathlawi tih tura kei hi a ka laili hi dik lo a ni e, Pathlawi pianga part 2 thlawk luh nghal ang aw. Oi le ka hmai hi a lo vawn chuan nasa ta em em ve le. Aw chuar ve tawh ang. Ka skin care hman hi ka ngeih thlawt lo nih hi a. Dar riat. Hangi te unau pawh hi an va han leng rei em em ve mawle. Rawn haw teh se kan thim teh ang. Zahpui awm hlawm lutuk a na. Dawn chiah e. U, a pian engtin nge min ti ang le? Kan rei sia. Hau tak, engtin mah min ti lo ang. Ani chuan i kutah ka innghat dawn nia aw, sawi fel vek ang che. Aw, ka ngawi hmiah mai rawh, ka sawi fel vek. Rawh, an luh hmain Hangi lo zawk hi a hming ka hre thei lo va, a hming takin hria ang, a hria kha chuan comment lamah rawn sawi teu, kei chu chhe lo ka ti tlat. Tak tak a na, a hmel chhe miah lo a ni aw, Hangi hi chu i Ka hmeltha tih zawng lutuk a ni lo va, hangi lo zawk te hi chu chhe lo ve riau in ka hria. Nangni unau kha in va leng rei em em ve, mipa emaw in inti mi, dar khi en rawh u. Aw, dar riah chiah a nih khi, i si ṭik thei em ei lel a pi chu. Khawngaih in va kal reng reng a, ti chen chen in thang a. Tlaiah khan hei Isuak i thiannu hi motor in a su a, a thi nge thil lo kan va en ve mai mai. A su lo. A su tiraw? A su. Chhe lo riau. Chuan a thi mi? A thi lo niang. Kan va thlen phei hmain amah ber pawh lo len leh daih tawh kha. A leng a mi? A len kha i mawl e. A nih tak chu Zung ula, va mu rawh u, tiang khan vawi khat mah chhungte hrilh loin leng chhuak tawh suh u. Hei naktuk zingah ka zin chhuak dawn a, fel fai takin lo awm ula, engkim kha fel fai vek ka duh dawn nia. Suaki, Suaki te a chhe lo riau a ni aw, chhe lo in ti ve em? Ka meizial dah pawh hi a ni. Jet. Vain an loh thei ve. Kha, zu ve rawh. Ka duh teuh lo mi Bible chhiar lai lai a, sawtah va zu rawh. A ho tawp kha, zu rawh, ka pin hre teuh lo mai. Hria pawh ni se ka chhan ang che. Kha. Ka duh lo, Satan thluak thawl, kal bo rawh. Treat nge? Bible ka chhiar dawn, mi rawn ti buai reng reng suh. Thil tha lo titute vangin intilu ngai duh suh la, fel lo taka tihte chu aw thek suh. Lo bet angin ah thlukin an awm thuai anga, hnim hring angin an buai dawn si a. Khawngaih nge chhiar kher ngaihna a dang chhiar rawh. Pathian thuin vawm nan hman chi ni lo nia aw. Pathian thuin a invawm thei mi? Thei e, theih teh reng mai. In la hmun ange, mu nghal rawh u. Zingah ka chhuak dawn a, thawh hai chi ni lo nia aw. Mu la hnar nghal rawh u. Nice. Aw, tun oil lutuk. Zing a lo ni a. Swagi! Swagi! Lo tho teh! Mutui fal thei bik lutuk, mut te hi thlahlel thei bik lutuk a, lo tho rawh! E, mang chhe ve lutuk Swagi chu. A mak chen chen e! Khatia rei tak tak mut te kha intih theihna chi ni lo nia aw! Rawn tho teh! Rawn tho rawh! Au chu min kai tho hma thei e. A hma tawh lo. Nula ve pui si rei tak tak maw te kha i zak lo mi zah pawh zak rawh. A zah thlak lo. Mut aia thil dang zah thlak a tam lutuk. Ka zak teuh lo. Nula i ni ve tawh. Thawh tlai reng te kha a mawi lo. Sim tum rawh. Aw, hrisel te in chen lo a, bakah ka thawh tlai zeng a chhan te chu. Harsatna ka neih vang alawm. Eng harsatna? Aw, thawh thu thlu hei ka nei thin alawm. A nih vel tak chu. A thu hrimin Mut te hi duh lutuk tur ni ngai lo, a mi hlawhtling zia lo lutuk. Chutiang hi mi hlawhtling zia awm ngai mi? E, awm teh reng e, awm lutuk tlat. A, i hmai te kha va phih rawh, tih tur a dam a nia, insuk te ngai. E, u, vawiinah keimah in ka insu nga, naktukah nangmah in insu la. Umm, tha lawm. Yes! The one and only Lal Zoe. Pianga! Piang boy! Duat! Ais! Duat! Tho tawh rawh, chawhmeh ka rawn suah dawn che. Hmel tha pui! Hmel tha pui! A lam phi lam lo ve. E, piang pawh. Ui la mu tak tak a nih saw. Nga ti em em nge va mu rei ve, patling a pum pa si. Hna ti thawk dawn lo mi, tlai tawh hi tho ve tawh la. Patling a pumpa i mu dawrh hawr leh nghal a aw a oi i khua sik tih na mi i va sa ve a piang a ka ngaih tha lo reng reng damdawi a em damdawi inah kan kal dawn mi min ngaih duh suh ka tha ve leh mai ang khawngaih fapa hi chaw te pawh in ei tawh mi Ei rawng in bawl mumal kha ka ring bawk si lo a, chawhmeh te ka rawn suah chu a. Ka dam lo bawk sia, i pi te bulah lo vawm phei mai rawh ka ti nih kha. Hrim hrim in i mak ka ti, i dam loh te chuan mi te pawh rawn hrilh ve vat ta che, i tan ka awm reng tih hriat kha. Ho lutuk, ka dam ve leh mai ang, nu ngaihtuah nih kha. Umm, chutiang ringawt a ni ngai lo, damdawi inah han kal vat tur a tlai hma hian. Nang hi ruihhlo engmah ka ti lo ti sia, tuibur i hmuam leh ang lawi sia enge awmzia? Hum, tuibur te ruih theih thil lo thiar reng reng a, thing lutuk. A ni lo mi, ruihhlo tho alawm. Ni lo, ruihhlo chu maw, ru te, drugs te, kanra te a nia. Tuibur te, kuhva te sah dah hi chu maw ruih theih thil a thial tur a ni lo. Ka rawh ka ti tawp lawk aw, a ruih theih thil leh tuibur ti lo lampang kha ni lovin tuibur i hmuam bulah hian awm thei em? Ah awm thei tho mai la kei chu luak chhuak ka ti, luak a chhuak duh ka ti, a rim hi ka ti thei thak lo. Ah meizial te kan zuk loh lai chuan meizial rim Mizo zial rim tui tak te phei chu a tui ka tia hriat veng veng te hi. Mahse tuibur hmuam an hmuam lai tak bula awm phei chu kei chu an rim ka hriat thei chuan ka ti hlei thei lo. Ka nge ka pum hi a verh ka ti mai maw? Nangni in ni ve em? Tuibur rim chu chhia ka ti tawp. Mahni lo hian te chu ngai pawimawh duh suh ka piang te. Ka piang te. Aww! Chutiang te pawh chu taksa tan a tha lo thil vek tho lo a ni. A hrim hrim in eng chawhmeh maw rawn suah a? Ei du sen tut. Eng nge ei du sen tut? Awm ngai mi chutiang. I hre lutuk, i hre lo der vel a nih kha. Ka hre lo reng ei du sen tut. Ha, tui a awm lo e. Ka hre lo lawm, sawi rawh. Min sawi duh tir tum ve lo mai rawh, i hre reng ka sawi dawn lo. Ka hre lo tak zet alawm, ai du sen tut awm ngai lo reng reng a. Ai du sen til. Sawi rawh, ka hre lo. I hur i a, ka sawi rak. Hur leh hur lo nih loh chu, sawi rawh, a hming ka hre ngai hleih nem chu tiang. Ai du. Aw, sawi rawh, sawi rawh. Ai du sen til. Enge chutiang sawi zah thlak, a hming ve reng anih chu a ho lutuk a. Nia ho, mahse han sawi lawt kha chu ka inthlahrung ve deuh lawm, hei chem englo lam hi kawk ve deuh tlat in ka hria. Englo lam. I ngaihdan mai mai nih chu a. Kan pi leh pu te hi lawm, hming hin phuah duh dah thei lutuk a. Chuan piang enge vawiin tih dawn? Awmni kha min ka mu ang. Engmah tih ka phur lo. Thingphurpuia lo sawm te ka tum asin, ngati nge lo dam loh le aw. E ka hre thuak, mahni tlaiah kan zawh te dam lo kha ka tawngtai sak a dam daih. Ka tawngtai sak ve ang che, i dam phah ve mai thei sin. Tiraw? An ti ve thin reng reng a, dam ngut enge maw? Hei, mai mitthing rawh le. Lalpa ka piang che hi. I ti bul hmuam te ka va chau ve phawt rawh. Theih hi la lawm. Thing lutuk he nui che. Rim chhe dawn ti thei lo. Chikim lutuk. Khai chan leh nghal ang le. Emi chi rawh emi chi rawh. Lalpa. Rawh ti lo law law mai teh. Tawngtai te hi maw fiamthu nan te uan thuan nan te an hman loh tur. Lei leh van engkim siamtu kan bia tih hi hriat tur aw. Engpawh ni se va haw phawt teh. Ka dam hunah thing chu kan phur dawn nia. Vawiinah phur ila maw phur ang vawiinah. Ka dam hman a thu le. Maw i dam hman ang i dam dawn sa. Ka rawn sawm dawn che nia aw. Eh chuan ka haw hmain inmuah ve lawk ila. Ve vak vak a. Enge kan inngaizawng tawh tho lawm. Thing. Enge muah ve lawk ang. Ha pawh ka la nawt lo. Enge tui bur hi nam lutuk ka rawh. Ui lutuk. Tui bur hmuam te kha tui kha te va nawt phawt. Pakhatin Tui burim nam lutuk a ti pakhatin ui lutuk a ti zing tho hal a nawt lo a a hmeichhia zawk in a fight keini kan ri chawr chawr zel a tha tha tha. Ka rawn sawm dawn che nia. Da chhum a. Hiu hiu hiu. Khawi lam la nu nge? Va zia reuh ve. Chhai tlu dawn chiang lutuk che. Ka lo kal e. E, la nu ngei tia tah khan. Ei, su nih hi hmu ve reng lo mi. Eu, ka lo thut ve phal em tah hian. Thut phal a phal lo turin ka ram pawh va ni hek suh. Umm, phal tihna nih chu, kan thu nge. Hei ka lo thu nge aw. E, i su nasa tawh sia. I kut te kha kha a pil vek tawh a, ka lo insuk pui ang che, ka lo insuk sak ang che aw, rem em? Ui, rem tih lo an tuam hlei ne. Khawi ka lo insuk sak ve ang che, i phal chuan. A se kha kha aw, i peih te chuan a. Paih e, a, nangni ang te insuk sak te chu ka phur zawng tak alawm. Nangni ang nula te dawmkan hi ka tih turah ka dah ve tawp a maw? Chuvang chuanin ka pui zel ang che u, pui ngaih chuan. Ui, tlangval i. Ah, tlangval vang te pawh nia nge. Pawi mai ah te pawh hian tlawm ngai pawl i ang a. Ah, in sawi theihna pawh ni loin ka ni ve deuh reuh alawm. Ah, a nuam lo a mahni sawi hi. Hei, lo ti zel ang, lo insu zel. Ui a, van fel tak. Umm, ka tih ve theih tawk a nih hi. Hei sahbawn hi ka han lak belh lawk dawn si. Aw. Ti khan awm lawk rawh aw, ka rei lo ang. Aw, rei suh aw. Kal daih chu le. Chhai tlu tho tho ang che. Nula chhai tluk lama expert ka nih hi. Nge. Ha. Lo va han chhuk har tawh em em ve maw le. Khawnge suak i kha? Enga tu suak i maw? Heti lai a insuh kha. Lai khan a chho lawk a nih kha, a rawn chhuk thla leh tep ang. Heta ngei tih a. A ka hmu duh lawk mawle, in inhre reng reng a mi a? Hriat loh ten ka bialnu nih kha, tunge mahni bialnu te hre lo ngai. Mawl te tu e mai. I hre ve zawk ngat ami? Hre rap thlak. Hre lutuk mah mah. Hre tak ka ni. Eh, a hre tawh maw? Va rei em em. Nia. Sawki, bialpa nen chance in neih duh vel vang a ni maw? Vawiinah te khan keimah in ka insu dawn te te dei dei te ti. A u tih hre loin ka bialnu ni kha lo ti ve ringawt a hei le. Chhuma pawi lutuk en teuh hmel hi lo in sawi thei ve khang lang a. Tu maw ka bialpa? Hei hetiang lai a thu hi a inpuan vek alawm. Heti lai hi ka bialpa i lo nia. Heti ka u bulah dawn i lo sawi. Ei i u maw hi? Ni e. Ah. Ka prank ve nih kha. Bialpa ni lo maw? Ni lo. Anih chuan haw ang. Haw tur. Nang pawh vala haw rawh. Kan report hma cheng. Enge tihsual ka nei? Kei sipai chhuti var zin hi heti lai nula ka chhai a, chu chu thiang lo em ni pi te u? Enge tha te te in kawm zawk ila? Kan kawm peih lo che. Boruak i ti chhe vek alawm. Boruak ti chhe ti chhe lo turin power engmah ka nei si lo. Enge sipai chhuti hi min kawm rawh u, min kawm rawh u. Eng ang pawn sipai chhuti 70 pawh ti mah la maw kan kawm chuang lo vang che. Haw tur. La haw suh u. Ka bialnu lo ti ve ngawt a. Nge awhaw. Ka hah tawh e ka piang te. Ka ka ta sang an chawl dawn e. Khiti nge hrim hrim in bag te khai khai a. A dang ka nei hei nem. Tah khan i thil hawn thei dawn mi. Na ka pu haw mai ang. Kan pa zawk teh hi duh ai hian i no mah mah a ni. No ka mai mai teh ho lutuk. Thing pawh chu kan hmu dawn a mi. A awm mai ang ka lu ngai suh. Ka lai sawn tawl phawt ang. Ka rawh kan tawl phawt ang. Ha in ti tawh bawk a. Kawr hma ho in ha in ti em em a ni. Kan kal thui e lawm. Vang a nih hi thingpui tur. Tah hian mit leh pawh tum leh u Zoe chuan Ram kal eng enge nge khatia in nghen vel kher ka peih lo nia Ai in nghen a lung si ka tum em em che pawh ni lo a ka mut hetia awm zal vel mai mai hi ka chak a. Khai thingkung kha ngheng rawh ho. A chang alawm. Ka ruh ve tho hi ka inang reng thing nen. Awm that e hah nak laiin. Khaw chhungah khan khua kha lum teh reng nen ramhnuaia kan kal a kan ngheng che chu ka dai sawng sawng mai. I dai ve em? Dai lo dai lo. Kei chu ka dai sawng sawng. Nangmah hi AC hlang ni lo maw? Lak zei vak kha ngai zel lo. Ka in la zei pawh ni hlei nem. Awm dun avanga in lak zei vak kha e. Ka peih lo ka tih kha hma pawn. Khaw lum lai chuan hnem deuh reng vel a that dawn hi a. Zoe, thingphur tur kan hmuh lo leh tlai tang te reuh te te sawi hawn mai dawn e. Vawiin tlai eirawng bawl chu daih tho ang. A, thingphur turah buai suh. Thingphur tur em em a kal ka ni hleinem. I bula hetia awm hi nuam ka ti ve hrim hrim a. Hei peih awm lo khua lum hi. Ui pianga hi chu i mak ngawih ngawih hi ka ti e i zei loh dan em em hi zei ve rawh. Ka peih lo ni mai lo. Hun hi i hre lo lutuk. A hun hriat a ngai mi. Mi peih lo na na na. Han hawi vel teh tu ngei hmu thil te i hrethiam ve rawh. Ka hrethiam a ka peih lo ni mai lo. Ka la in ui. Eng chu mawi in ui. I sawi kha ka hre vek. Eng nge chu chu. In lak zei a hun hriat. Engmah ui awm awm lo a ngai serious lutuk a nih kha. A lum. I mak lutuk. A lum. Teh tu man awm lo chuk chu ti ve tui la. Oho le le a mipa zawkin ka ning an tia keinin hmeichhe awm fal pui kan duh a a va buai thlak e min awfi khi ni ringawt alawm aw chuk chu ti ve tawh ila ti ni aw. Maw. Ka peih lo. I zei lo lutuk. Ngawih ngawih zel a hmeichhia zawk in sawm ngawih ngawih ngai lo. Khawi ve lawk ang. Zuk rawng chiang a. I mak. Enge ka mak na i mak fe zawk. I tenawm. Ka duh lo. Lal rau piang. Oho. Piangan a fawp duh si lo a, fawp chak sia chem nen a vo ta mai hei. Piang a fawp ve mai la. A va buai thlak e aw. Kan thianpa kan thlah fal ka ngaihtuah ka hre chhuak zawk mai. Kan tleirawl laiin kan thlah fal a, bialnu nen kawl thei kungah lo lawn san daih. A hnuah kan thlah fal nu a bialnu chu a rawn kal phei a, in ṭhin pa saw kawl thei kungah lawn daih a ti. A ngaihna awm thlawt lo maw? An hming chu ka hre lo, sawi lo ang. Tiang nen kha in ang chiah hei, a hmeichhia zawkin chem nen a vau tawp mai ni. Sat dun che mi, tang tung tung che su. Ka bei le. Ka haw san daih mai che. Bawh tawp rawh, Zoe. I mak ka ti e tiang em em mai zei lo hi mipa chu ni ve tho bawk sia a tianga sawlai mi saw min va lawh teh mawi lutuk sawlai thil rah saw maw a sa nem saw engtin ka lawn thei ang i lawn thei i lawn thei min va lawh teh maw please in please. I duh leh nangmah kha va lawn mai rawh. Hmeichhia ka nih hi engtin nge ka lawn thei ang sang em khi. Chhia nih vang a. Maw. Ka lawn thei lo. I lawn i va han lawn thei awm e han ti chhin te maw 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 please in. Ka lawn thei lo ka tlang a si. Han lawn chhin te har lo lutuk maw. Ti e va han tam e. Lo teh lo teh min lo lawk teh ka duh nia. Ka lawn thei lo. Ti tlat lo la i lawn thei. I mak. Maw Ka tlak chuan i chak lo ngawt ang i hrem. I tla lo ang i tla lo ang. Chutiang tlak na chi pawh a ni loh khi. Min nam kher lo suh. Min ti dut dut der suh. Ka kal ve mai ang. I khawih ril thei lutuk. Min zut palh kher zel suh. Ka zut miah si lova zawr zawr nen. Min zut pah kher zel chu tia. Hei ba chu ka lo thei tawh lo. A hau tak lutuk i duh leh rawn lawn ve mai rawh. Oi, i la lawn tawi lutuk. Ai khan la lawn sang leh deuh rawh. Kha kha lai te kha rap la, kha lai te kha nep lutuk. Hei ba chu ka lawn thei lo. A ni leh ka tum leh chin ang e. Val Mister Pianga. Mister Pianga. Zoe lo te a sa tawh dan hi sa ka ta Oi ka duh thei lo ka duh thei lo ka duh thei lo oi nai nu nem oi zia lo em mai oi a zia lo lutu a zia a zia a zia a zia a zia thil i ti chawng chawng zel ka lawn thei lo ka ti ka tih kha oi i tlak pawh ka ring lova engtin nge i tlak theih zawk a fimkhur ta che. Tiang ang sang lutuk a ka tlak lo mi rin. Han zei lo em em a san lo teh reng nen khawilai nge na nai nei em? Engmah na lo. A nat loh te chuan enge i thinrim va? A na a na. A ni khawi nge khawilai nge na? A na lo engmah. Ka ning a ni aw, ka haw san daih ming che. I haw daih ten keimah in khaw ngam na ang khawi ka kuah haw dawn che ni. I haw ngam lo leh i awm ang a ni mai lo. Khawi ka kuah hawng che. Kuah a ngai lo. Zoe hian han khawih vel hi chak si maw? Kan tleirawl lai ka hre chhuak tak tak, kan thianpa ka sawi tawh ang khan kan thlah fal ve a, a thiannu Kawlthei kunga lawn san Darkar chan ve hnu velah a thiannu rawn kal phei a, a bialnu chu in thianpa saw tih ngaihna ka hre lo, Kawlthei kunga lawn daih a thu vung vung mai ti. A ngaihna awm thlawt lo a ni. Le Pianga te nge nge min ti hlim thin a, tleirawl lai te min ti hrechhuak ve khang lang a maw? Chuan ih Suaki kha chhe lo in ti ve em kei ih Suaki te hi a hmel hi a tha deuh hman eh a hming tak in hria nih phei chuan comment lamah rawn sawi teuh aw. Le video dangah inhmu leh kan tum dawn nia.